tung samhui palina ziak tu Vincent Pachuau thang lian a chuan e khai lalpa ka van nei tuma thleng mai mai ani kha thang lian a kani e a han ti ve a lal chuan mi puite hna eng emo a soi nuwa a pasal thadar khu manen thang lian ta chu lal in chunga alu puita a wal loi lal le upa ta chuan thang lian a chunga chuan lom thu an soina sakher mai lal chuan ngoi te tlangwal i khuai soi om reng kala helo a han ti bawa thang lian a chuan lalpa kei himual zol lal do thanga fapa kani e a han ti chuan tho suau mai upa pakhat chuan nang himual zol ke ten ti khamoi nia an lo soi dik zate i chatla reng a khan ke te zia po i phoke a han ti hluaya chuti lai chuan lian veli po lalfanu ching zawinen an lo ti ve bar boka thang lian a chanchin an han hriat chian le ta ka chuan pual loi lal le upa te chu an khideu reng to mai ani a ming chawan hriat muan lo chak em thin chu a melan hu mai ni lovin in mal be nge ya achetla an han hu thei chu van neyan in ti ni pasal thadar khu ma me po akhi hui reng mai ani lungdu blama khan let le lok ta ila khatia lal tuala upa khual ro ta lam tang tele an lam tang ni lem lo te an in tual vuak chiam kha an in votlu peng phung maya an tlung nual hnu chuan valu pa le pasal tha ten liam pheng phung chungin an ban an phara har sa takin an thel thei ta rama valu pa ten an lal te hlau hlopa an siam thu pha choi tura lal in an han dai lu chu alo re thi maya an han bi chiang chu an lal ngong chum lek alo thimeng ku chu an muta akianga chuan lal nu thidang alo let bam bok thang lian ale lian veli mel mutur om der boxilo sarlam kongkalo in hong phiau an mu chuan thilom dan sha thiam thuain an thin rim chu an sek tlak loma pasal thale tlangwal engemaw zatin thang lian ate hnu chu han chui ve bok ma se zan thim hnuaya chuan hnumu a har dewaniang an kal sot lo view maya khuwa var felme upoin an la chui thui lu tuk tlat lo an hnu chui lai la chu an bodai chang atam view mai boxi nilenga an chui le hnu an lo min tak thaka wang chuan beidongin an kir le tangota an hola mala sapuin an tlangwal pahni ngota se hlum le ngal khuan han thleng le chu ama zana an in tual vuak na khan mi som aya tam dai nun na chan an lo om bok nen lungdup khuwa chu abuai nuai hian e ber ome mit thi chung ta thin rim la chu an in ro saku ku khlom boxi lungdup khoma hun chu athim rufu mai an lain tual vuak le lawang ti soi thei ani tlat lo chuti na kalai nan lal berat hi ta sia lal ni tumin upa le upa chu an in ngur ti tran tlat mai le ngala lungdup khuwa hi ading chuak le angem ti soi thei ani talo an nok lo tur nokin an chai buai lo top tur thil ti theina du wangin an chai buaya mual zol ke te in han chai ve me chuan an dol le silo avotu in e ka che ti zong an nei zo ta ni ber ome thang lian ate po pual loya ni thum an cham hnuwa lal le upa te ko mu lam kong zo turin an chuak ta pasal thadar khu ma point thui taka thla nge ni ram hnuaya chun nula le tlangwal chungri la in po na thu tak nei pani ta chukut in sui rial in an kaldun sau sawa hemi te pani hi khuanu hian in kop tu renga aduanem ni ti tur hian an mela thadunin an in me kher mai le ngala an kumpi ala tam dun viau lo na an kumpu lovin an puitling dun nek mai bok ram hnuai sa rang tin reng te tual chai na mun po chu an ni pani tan hian hlau oma chang zo me lovani ruam rai dup hi thlengin thang lian a chuan i chaw to em a han ti sapa lian veli chuan lo nu se pa hian chawlo ve alo ti ve sapa mual pong rem lai a chuan an han thu chol wanga
muam da chung velan thut chol nu chuan kalan siam le chanta lungdu patanga zan thim nuaya an chuak khan ramchin an chian lo alaya an kho hlat zong in an lo pen ngek mai he lo nia an kho thleng le tur hi chuan mai chian en an ni boxia kara zan sari vel zet chu tluang tak point kalse an thanga ngai ngei don ani malam pan chuan an kal zela kara zan thum zetan mang le ta thangliana chuan a hmangai churam hnuai dam dukaria pui reng chu a khongai ve de ubok nen kho hnai beralu pui tumin khua a chuan sek to mai kuala chu mu tura omri der silo nitlak don ruaya chuan puk pakhat chu an hmuwa thangliana chuan riana na thadon emti en chian tumin puk chunga chuan han luta puk chung chu alo thim de urui bok nen chuak la in mei char tu ra han siam nok noka lian veli chu puk bul se ta chuan lo hak tu ra shilin puk chunga chuan a lut le ta arin ai na lo thuk ze le ngal alu thuk zela puk kwa chu tlem lo koi davin akil to pa chuan tu emo thu ni om takhe mutatlat a han nai de nu chuan ru ro mai ani ti a the theita a han nai zual sava chu ru ro bula chuan fawa ang dewa kual kom deu a kual chung lam chu a hriam lamani ti hriat takhi a hmuwa chu la in a han khong deta ama lo bom tu tui ek ang deu chu atla fai ngal kuar maya a hriam mel em mai le ngal a han hoi kual le dewa a sir dewa chuan apa te chem ang chia pakhat hi alo let bal boka abul loka chuan a paina ni om takhi alo om tel bok apa te chem nen adang lam na chu a phong saru ani tlat chu ni chu po chu a han khong le deta ama bom tu tui ek ang deu chu atla fai ngal duaka me eng hnuaya po chuan atle thavar var hle sarfu in ti takin alet le ta puk mor lam chu ti fain an mun na turin cholte an han la khoma lian veli chu a ko lut ve ta puk mor lama mun na asiam chan hi lian veli hian ru ro kha a hlawarin wangani chumi zan chuan thangliana chuan mumanga neya amanga chuan anau pan deulaya a hmu thin nula mel thatak khamuin chu nula chuan thanglian iru ro hmu kha pasal tha thanglu rania kan thian ani bok hriami chartak te kha ke mani pe nge ania midik lo kuta alu tang ti hlavin aruang kha kan veng reng thina tuna chuan alu na tur dik tak kuta luta kan lom hle mai kha hriam dang lam takania akol lo turin an kol chuan thilpoi taka thleng thei ani uluk takin vongla I hlo tur ani lo abil thei lova asa tu azirin sa chum thei lo la anei hek lo in malo ka son khuwa oma fim khur le angche tin kha nula kha iveng him ngai tur ani tin alo ral le dai imaya thangliana po har ngal zok a har hi chuan leilung alo lang de to akianga tui takamu hil thosek sek chu lungchim zatin a han thlir wanga a chala fo za nuwa tho chuakin me han nuna tuk thuan tura buat sai ngal zunga tuk thuan tur a pei fel rual vel chuan lian veli po ham bai chungin aron thu chuak ve a nui se pa hian ivan tho ma ve kamutui hle mai a han tia thangliana chuan engdanga chang lo chuan tuin tur alo pengota lian veli po chuan lo la in a in ve mai bok tuk thuan an bar fel chuan ni po alang du to anin pe khat nu chuan an kal le ta niavan lai zol vel o ma chuan khoi kho zau puya mo hi an po hlol maya thangliana chuan a han mel kuala chu zawa chuan fe tu ma a mutlat lo bula chu amin eng tuar mai boxi bu veng tak ngial po anom lo chu makatiru kher mai kholama tanga zau pui an pan na kong chu an zo ve mopa khuan thleng trap to ti a chuan an chaklama tang hian nu pani hi an ron chuak hlola an mela la chuan hlawan ne ani ti alang reng mai le ngal
thang lian a chuan ama an hlau emotin kapi min hlau su ral ka nilofe a han tia nu pakhat chuan tlangwal mi khualin ni mo khua lu thlek su ral anom keini po kan ron put suak thei hra mani kapa kha eng tin om veng mo o a han ti vonga thang lian a chuan khoilam ral nge nia khoen lai ron lut tamai chu a han tia nu pakhat chuan lal chu vela khua ruam duk khua te an ni an sia khua te kan nia an du hun aron lutin kan nula tha than hruaya kan lo phal lo hlek chuan in an hal ngal mi zel boxi tun tuma po kan upa fanu hruayan tuma alom pa kan pasal thain alo danga kan pasal tha chu kap hlumin in an hala mi an mu an kap top ringot mai ani a han tia thang lian a chuan mi ang zat vel ngan ni a han tia chu nu chuan somai chuan an tam nge yang an zat chia ka chiang big lo ati zo chia chu kha nang ni kha enge kha tain ti ron kal nai thue te u ti tho man hrengal thang lian a chuan lian veli chu din hlia in an lampana local mi pahni te chu amel ran maya a hriam char thar chu a fonga hum rau mai pakhat chuan kha nang kha elai lo rel rubo ani mo ti in thang lian a chumel ran chungin asilai lekwa chung hian aron pan naya aron nai zelin thang lian a hnunga lian veli an mu chu nula kabula ron kalte a han ti khura thang lian a chu ain hum ru to hle silaya atin tlatawang chuan chet tho chi ani silo ron nai zelin lian veli chu akuta ron chela alama a han phi nai rok maya thang lian a chuan zoi fia taksi hian khoi hleksu alo ti sapa chu pala chuan ngai poimo lo ti hriat faran hian nula mel tha takin hi zanin chu kabulai khosa don ani ti in ten omzet hian a han nuya chuta anunga a thian pa chu han mel zavin he nula ati man chawa thang lian a kut chu phezoka chu pa rok chu thler ngal duai mai rang takalian veli bo thluk rop pa chuan a hriam ken lai chu a thlo chuak voka silaya puak ngal bok lian veli chu tre ngal that thang lian a thil vom chua chuan silai met puak tu hroka tak vafuin a thori zui ngal bora atlu zui thlor thang lian a chuan lian veli lam chu a han hoi thuaya a ban helo kap thoi chu ni in a thi deuh sar bok thang lian a chuan silai an me pu a ve awangin an in thiar filim ranangai ti a hria chumi te silai chu charin leivuak nan a han manga atliak chiang hle nu pahnih lo om ve te hne na chuan nangni po rang takin in thiar filim ro tin lian velin an chuan an kalna lam bok zo let chuan an kal ngal chara lian veli chuan a ban chuna ti deuh nge ni a then ru le sak thin zau pui chu an po le thuaya khuat lai lam deuh to boxi mi thlamari angot la chu him che na thasi lo vau mun birulai dewa chuan ria na tur an dap tangota hemi zan hian thlama riak ngot sela chu an ti fu lo viau nge yang khatia dai lama silai puak dot thom kha ruam duk pasal tha te chuan an lo hre nge ya rang takina chian tur mi pathum an liam ngala silai pu analam nia an hriat lampan chuan fim khur takin an kal zela chutan thil mu chuan ati thin rim kher mai an thian te pani rok kau huwa walo let reng an mu chuan an let le thuaya an ho tu pa ne na an han hril chuan an ho tu pa chu thin rim kher mai rang takin bi zui thuai ro ati ngal tuara anaw te paruk chu anaw te pani tluk na lama chuan an liam thuaya zau pui lam chuan ron zo ve ngara zau pui an thlen chuan khuwa thim ruai to zawa thlam zong chu lu chu avekin sul nu thar engma an mu tak lova chuan beidongin an kirle tangot mai ani atu khovar nu chuan thanglian ate pani chuan khuwa chu hel mai tumin kalan siam leta thuipon kalmain silai ron puak thuaya
thang lian chu let ngal top a thang oya chu na lum thla top top mai oi top furlaya tui hokin a hor kuara chu na lum luta lian veli tra tuar chu ala hrevuai vuaya siata nei zui talo a har le meu chuan ni lo her boy to a bek na ut chu han dapa thi kharin alo bok hir uai maya a tho chuak a han in dap chuan a riam te la kim ti a ria alum thak tran tir na lama chuan wak chovin alum tran na lai a han mel kual chuan nu chu a murang kher mai nu chu zui ngal chata kho chung lama pan ti a maya karlova khua po ain chui thleng thuaya tuna takhian sapui hliam thin rim chu nep te ni to ameng de kal maya akong dal tu ni chu a hlau om via wangle kho chung chu dai lu chat chatin khomi pui ta chuan tri sha hian an lo mela lalin chu panding lalina thlen chuan lu po dil lovin a han lu tong maya a han hoi kuala lal kumbi tam ve to tak lam chu hoin he khua hian tu emoin nula an ron ruai lutem a han ti tonga lal chuan tlangwal tu ngai ni ka hrelofa imi soini om tak chu ruam duk pasal thaten tukin jing lam khan an ron ruai lu khamo a han tia thang lian a chuan an ni chu khonge ka mu thayang a han ti bung le huta lal chuan tukin tuk thuan ai kham nu deuh khan ka khonula engemo zat nen an kholaman ruai to ti na lo changa thang lian a chuan ruam duk kholam chumin ko mu thayem a han ti le a lal chuan ruam duk kholam chu chip chiar taka a hril nuwa inula te po chu I mulet le vekang ruam duk khua chu ading le ngai to hek lovang ti sap pa in lal in chu a chua san le ta ni upa pakhat chuan khanau zet chu ama chon tu nia chak om lo kher mai amit meng te khasapui hliam mit meng chu nep te ani ringo talom le lo ngai rang ro athu soi po kha a hlen nge yang ati chuak luai mai lal po chuan tlangwal dang lam takani va hlo tling ngai ro se alo ti ve bok bok thang lian a po ruam duk pasal tha nu chu azui para mei cha ruai an ni boka an chak thei don lo ti a hre kar mai bok nen phak thuai tumin atlan hian atlan ani ber mai lian veli kha an lo khoyang ti hi a hlau berani ma se thang lian a hian hriat lo anei chu a khan zo lai hi ruam duk pasal tha te hian an zo tlat lovani ruam duk pasal tha biang mula an ti mai a ming tak lai suya chuan an khan zo thin lo lama tanga le lu pui tumin khana thlak tlat maya a hun taka thang lian a hian anang ching theyang em ti hriat ani talo thang lian a chuan ami lai te hnu a mumang lo chu maka ti to viu maya thui taka kal le hnu chuan a han ding wanga a khan zo lai hi ami te hian an zo hlek lo ti a hre thiam ta a thin rim chu ruam khor rumina han aw ngek maya a aw thom a re rual chuan sapui ha hum thom aron chuak ve ngal zat bok a let le wanga nu pen na lai chu amel uluk le mi engemaw zat pen na hnu chu mu a har sat vakaring tlatlo ni suk chen vel ani chuan marlam hoyami engemaw zat kal na hnu chu amuta chulama chuan aliam zui thuaya nuhmu a har lem lo boka chak takina zui par thei zela anin thlau deuh to bok nen a man mo kher mai apum hno puara a chol zok bak chol hau lovina kal par zela a pen ruala asir dewa pen vezel thom po chu angai saklem lo zanlai pel reta po ala phalo chu makatiru to viu mai a han kal le hleka meirima reta arim hriat chu chuin aduk pur to mai mautluk som vel akal le chuan a hma loka buk zar chu muta a kotan mei che avapin a bo mi deuh thuap to po chu a mu chiang hle uluk takina han thlir wanga buk chu a hnai ta hriau mai buka tanga hlam hni vela hla chuan thom ngai thla in a han ding le wanga
muhil thom bak hriat a nei lo pen nga vela han pen le hleka chuti lai tak chuan buk chunga tang chuan tu emo ham bui chungin aron suak thut maya chi ai hau lo chona thu niam thuaya an mei che athi thu ap to boka aron mulo hlau chu pa chu pia dewa azung ritur tura nai phei zelin thok le khata achem thar nge chu a han vai puwa maya alo siam kher mai chu pa lu chu thok nolin pia dewa chuan atla thum chok chu pa tlutur chu domin muang changin a han muta buk lam chu pan le ta buk chunga chuan thom dim taka pen lutin amatiam chuan an shok azai phei ta ngau mai mi panga zet azai nu chuan parukna azai le chu alo kherbet kim lo ni turani abulami chu a ngok har tatlat chu pa chu ron thu chuak hlolin a hoi ngal ruaya thi sen rim chu a narin a chui fu ti hriat tak hian a nara phit duta ading ta hluai mai chu vele thangliana chuan a chem chu han vai pop maya chu pangal chu akhing ni in a chok ngal thot ava trering te khere a tre thoma chuan abulamu ho chu an ron tho ngal phaka chu ta le thangliana chu akut king nia a hriam char thar chu humin a han vai tak mai chu an tlu zoi to mai ani muam da chung po tling lova mi som pani zat chu athat ta der mai an thoma an nulaman te po chu an lo har vekto lavin an lo khurdar dar hloma thangliana chuan mei chu a han chom al thalea nula ho zinga chuan lian veli a mutel ve ta tlatlo thangliana chuan khoyanga nula pakhat hiom a han ti tong maya nula pakhat chuan hlau okhur deuh dat chung hian an pasal tha pakhatin akal tlang pui thu a soi tamai thangliana chuan an thleng hla tongem a han ti le sapa chu nula vek chuan an kal tluan chuan an thleng thui to viavin karing alo ti boxi thangliana thin rim chu akhur der thei hialani thangliana bok chuan nula ta chu ka zui ngal dona in kholam nangmani in pan le ngamem a han tia nula ho chuan ngoi thap mai thangliana ril ru chu abuai tak zetani heng nula te hikal san mai ta se helayan omreng chuan ami tha te thi sen rimin sahel echi te ako nge don ti a reng maya kholama let puile ngot ta se lian veli ngai tu boxi ato pa zong nula ho chu kholama alet puile tangota khovar rual vela khuwa chu in pallutin lalina kaile zok nuwa lian veli ta nu zuitur chuna chuak le ta ni khatia silai apua thuaya thanglama alum thlak top nu khan ama ron kap tu ta chuan athingei tura nga in an ngai sak zui lem lofa ruam duk pasal tha lai suya chu ron kal na in lian veli mel amu chuan ngai tu na thar anei ta thup maya lai suya hi anlal ti lom tumre renga man hlel anlal ti na ani chuan kol kil thleng po kal in pe at reng mai hi nia lian veli amu khan a mela that e ma wangin anlal ti lom na tan a thadon ti a hrengal maya chu wang chuan lian veli chu avil ngal chot khania nula dang rual po kal pui lovin an ma deva akal pui kherani an auten ria buk sualan rot chuan ole heta hian ria mun sualula keini chu kan kal tlang thunga he nula hi kan lal nen ka thlen pui watangai ti in akal tlang pui ta khania lian veli la meichia po a meichia berchi alo ni boxi nen a hlau chu akhur der china thangliana lum thla top lai te kha a han mit thla thin thingei tura nga in aril runa lutuk chu a khomu ta chu awai chum hial hian a hria lai suya la chu aman mo na samai sia meichia kalpui ti po a hrelo nge a kalpur purmaya lian veli la chu akai tlat mai boknen ain suile nok thin lian veli chawlu tuk to chuan pasal tha min hnuk hlum thei tangial don chol te ang
ati phong maya lai suya pon nui vur chung hian ani don mo cholila ni mayalom maseram nuaya zanthim nuaya le ngal hi chuan chol reivak hi afin thak lu tuk lo ani o ati dam dup ve rova lai suya hian lian valley hi anlal hne na him taka thlen atum ngat viawani ruam duklal chu vela hi mei chadu ve tak mai hian ya tuna po hian nupui pahni le mei pathum la ya ani nula mel tha amu hi chuan aka po zenila min sel wangti mai tur hian alung hi a oi hi azel mai ani chuchulai suya hian a hreve karmaya lai suya hian lalpa mei zinga mel du deuh mai ania chumi ne na thlenga tan adu wanga hetia lian valley hi hau ngal chatani reitok fangan chol nu chuan an kal le tangat ngata coffee cha nu dewa an ching zok ti bak chu an kal ngar maya lui pakhatan kan tur chu lai suya chu nala tol thu palin ake ti ul tatlat mai aman mo te lul nen ake chu arab thangam de lo mai le ngal lian valley chuan pui atum der boxi lo bai au chung chuan thing hol tur adap ruai to mai lui kama thing ban rek tia aya te de tur chu satin akak lai chu azaka do na tan man turina han sata aduang to ka siam fel nu chuan muang te in ankal vele mai boka lian valley hi mei che ro rang na deuh chu ni se atlan san dai theinge yang ma se thungot po vau zam thei mei chenu na mai chi hi lo ni boxi chu ba ka silai a ve renga wangin thuatlan mana ring lo ve boka ni nge yang lai suya kianga chuna kal vengat ngat ringot mai ani ankal chak thei talo bok nen nia thlang herboy nu po chuan an khoram val chan ve vel an pelna po ala thui viau tlatlo lai suya chuan khoen lai nge ya khuwa in chirlu tumin akena po chu atur lui fana a thei top chuna kal sau mai ni sukchen velani me chuan an khodai an thleng ve ta hlol mai lai suya po tho huai nge na rinom thangliana po chakzetin ruam duk kholam hoi chuna du pur maya man molu tukaram nuaya a han tlan chu a chak ti pialam hian ringot fere san hun pelset om vela chuan nula te chan chuan a mun kha a thleng le der to thuivak lo kal le nu chuan ai tur fun chu ata chu a han ei noka repo chol lovina kal le ngala a hun ton chu han ngai tu kira thinrim na hian a bual tu pheni ber mai tuna takhi chuan akong dal tum lo om ngat se chu an thlep nok nge yang le nia van lai zol hun vela chuan tlang pakhata tangin khuwa han chuana ama mual ni velin ala dangang ti tur vela lui te luang chu amu chuan atuya hal to bok nen sulai thlen vat tum chuan akal le ngal ngara lui te thlen chuan nia herboy to lui thleng chu mi pahni nu amu tatlat nu pakhat chu mei che nu nge ani ti ria tuite han dot khol nu chuan a han hoi zaw le dewa thing sui mam na nu te mu chuan tu ema chuan tiang hol tura sui ti aring ngal maya lian valley a hiam dewam niang ti ta chu aril ruwa ron lutin a tho haka malam panin akal le ta tlang te veu pakhata thlenga hlifim dongina handing chol deta chumi nu chuan abula thinga chuan lonin khuwa han chuan le amma la ve de utaka chuan khuwa muta ruam du khuwa nge ani chu aring ngal mi rang taka chukin akhom mulam pan chuan atlan hian atlan pur maya ni sukchen velani me chuan ruam du khuwa po a ngai to le akal le ngat nu chuan bak chelen hun vela ruam du kot chu thlengta reivak lawa din dat nuwa kho chung lam pan chuan akal ta moka ruam man namu malvak po nei lo chuan lal in lama pan ngeu maya tuala tu vakma an la om lo awang chuan mutu po an om lem lo ngai tuana thar nei thutin akiang in nai bera chuan mikhual an thlen theilo a han zota mikhual an nar ngai lo thu a an lo chan ta ka chuan
in chunga alut ve ta nu valai tak mui pan hleng hlong mel chelu tuk lo hian alo mel kar maya thang lian a chuan hei hi ruam duk khuan yang mo a han tia chunu chuan o ni e khoya tanga lo kal nge moi ni le alo ti ve thuaya thang lian a chuan phul moi khuwa tanga lo kal kania pasal tha lai suya mu tu ma lo kal kani om lai niang chumo a han ti le a nula ho ka tang khan lian veli suai tu khalai suya ni ti a thet tani chunu chuan animo voin tlai lam khan nula mel thatak suaya aron lu tak khamo khi kan sang mai khi a in pon ye lo kan suai don sem ni alo ti thuaya thang lian a chuan angai chuang lo fe kaman mo em ran chuang lo ati thavele maya athlenin nu in choi tu ra siam sak chu bar molin abar kham chuan vaibel a hanzule awang wanga athlenin nu atong du boka a hriat du po a hrenual toni leng len hun pel hret om vela chuan konge lalin te ka han pan ma sapotanga tina chuak ngala ona dai chuak chi a chu amma dewa tu emo tiang hol bai au avin lian veli ni om tak a chom chho mek chu mu tatlat lai suete po kha kho chungan han dai lut kha an lo mudu viu maya ani kena boknen lalin chuang kai ngal mai talo chuan an in laman pan masa a chan po mi te ka tangin nula mel thatak a hon thu an lal hian sepot se aduni lal mi zia se chiang boka a chan china hriat huna chuan aron kotil ngei dona chuta chuan adu a soi ve dona ni arin ange in zanria an bar kham hnu loka an lal chuan atlang au pa aron tir tangeya lai suya po nui vur chung hian lal in lampan chuan a bai chhota au ava lalina thlen chuan lal chu vela chuan ka pasal tha kha engti jinga ni au awa alo ti thuaya lai suya chuan kati ul pala lom mole enga ni poi hai om time ni ngai that mel zat hian a han tia lal chu vela chuan o ani mo indim de winga ani kha kan thu danga lai chuan mi te soidanin nula mel thatak a hone an ti che adikem a han ti bawa lai suya chuan adik mai om mange kati ti chavina changa lal chuan nui vur chung hian mi te soidanin a mela thahle ni oma a mel mu ve wacha kom vemo be sei nei ti hriat tak hian a han tia nula lam chung changa chuan anni pani hi anin dor ngun boka anin mandun to viu mai lai suya chuan e khai lalpa itana lom kalo hon le ma se tu na mi chu inula lo mu to ang mai ani lova chu wangin phut let ka nei vet latani nui hau chung hian a han tia lal chuan ngai phu chu han soi thuete phur za thiana ti so to mai lai suya chuan zoi deuh zok hian i mei zinga mi nir vungin an hian in thleng te ani hi chung puinu atan ka duni a han ti suwa lal chu vela po nui huka ka ring renga in mit mei in mu ton dan hi ka hai hau hleine nula churon hruai phot mai la kalunga dum viu ta chuan chu lo po chu i hlo thei ma na a han ti ve super lai suya chuan i man mo ma ni kha ain tuai fai chung te po ngak ve photi lamule alo ti thum lal chu vela chuan nui vur chung hian ka mu chak to sin mole tinua chung hian azuno chu han tla pupa tlangwal lengi run kai tur an kal rem to ang mo ti vela chuan lai chu a chu ding hluain konge kan nu lai chu ka zu hruayange a han tia lal chu vela po khi hui reng to mai ani lai suya po bai au chungin an in apan lau lafa an in a thlen chuan kil khatangui ngiaya lo thu lian veli chu nula tiro lalin mu cha du e a han ti hluka lian veli chu a che ei lo vin deuh zok hian ka soi chu hriam a han ti thota lian veli po phuzok mai muang changa thovin asam te chu a han hui ma mola
ngoi rengin lai suya chu azui ve ta pon an chuaka tuala chuan a han hoi riai ria pui tu tur mela musilo a khongai thak tak zet ril runa rum vong chung chuan lai suya ma chuna kalve nak naka hei takhian I thang lian na mu kha lalin chuan pan zela lalin an thlen chuan lai suya chuan lalpa kan lo lu to ne a han ti du ta lalpa point phurti riat zathian lo lu ro a lo ti thuaya lalin an dai lu ta me enga lian veli mel lal chu vela na han mu chi chu a chilalem kula anui ngal vur mai nula lo ngai te min hlau hausu katina don lo che a han ti ngal hura a okia chuan zau thau na lang hialo me heti lai hian thang lian a po lal in nuaya thuran to lal chu vela chuan nula tungai mingle a han ti le lian veli chuan zoi te hian a ming chu soya a malal mit meng chu a thiam ve reng mai si a hlau chu khur der to mai chu ti lai chuan lai suya lam chuan hoya I du chui nei thayang chuan min chu san vek ro he nula nen hian hun kan han mang lokange ati talu lung mai lian veli hlau lu tuk chu ading khur der to mai lai suya chuan nui vur chung hian niar vungi hruain abai chuak le ta afa upa tele lal nu pui le a mei te zong nen chuan lal in chu an chu san fai ta dia mai thang lian a chuan chu hun tha chu bo pel tum lo takhian a bi ruk na tang chuan a chuak zala lal tuala lo la ding khomuang te a mu chuan a ding ve te ta chung ho kal son nu chuan thom dim takin lal in kai tren a kai chho ve ta ni lal in kong khar sin a benga han dawa lian veli o ngein min khoi su ati ri riat chuan alum pup hian a ria rang lu tukalal in kong khar po tol le zuan luarwal ngala tla ro a han ti thum sak mai chu lal chu vela hoi phok kher mai lian velin chu o tha chi chu aron hoilet ngal zoka thang liana thin rim ti riat taka alo dinga mu chuan alom lu tuk chu amit tu edir ngal zung mai lal chu vela chuan tu nge moi nia ka thil ti tum mi han dan ngam vel chule a han ti ve thota thang liana chuan eng danga chang lo chuan veli kabula hin ron kal ro a han ti zoi sapa lian veli po rang taka thang liana bula chuan kal ngalin thang liana ban vuan chuan a ding khur der mai thang liana chuan eng wanga kanula lo be sei vengot nge ni a han ti ram le maka lal chu vela chuan nui hak chung hian ya deuh chu ni lo mo ei ruam duklal in chung ani hi damin ka khua hi chu san top lovang tin kanulai ti po kha nom chen nan ka man nuwa ka tlangwal te hna ka pe bokang a han ti ve khura thang lian a chuan lian veli hna min von na hi thala banglam lo hoi tla tang che ati sap nuwa lal chu vela lam chu apan na ya ithil ti tum ti tur chuan damai om photanga ya ma senang ni ang lal hur her lutuk hi chu dam reng tlakin ni lo ti le kut vai chu azok chu ruala lal chu vela ring chu awai ngal no mai ta pathing tu alai chu la in chung lama tang chuan lal in chu adep kai zui mi ade kai nu chuan lian veli chu pona chu apuin dai lama pan pui ta wanga thui tak po an thlen ma in lal ina kang ti thom an ria an kalchak ta sau dayan thlenga thang lian a chuan an ron ngei arina wangin lian veli chu mun hima ada photangai ti ria an nulan lo na tur lai zela chuan kalin zan lai ani trep to ang ti vela chuan puk biruzet mai hi amhlol maya a han bel chiang zunga mi pani tan po nuam sa kho sak theina turani ti maya a chung chu ti fai sokin an thudun tarana lian veli chuan I thitoria ka kangai chesin ka va han lom tak em ti in thang liana oma chuan a han bei thlopa khoya mamin kalsan to su o
ti na phun zui ngal sepa thang lian a chuan duat taka lo ko in valley khoya ma ka kalsan lo fangche alo ti ve sap bok chun lama ha hne pakal an ni ve boka karlova in ku achil chuan an mu hil ta saka thang lian a chu tong long tho minati hara a han ngai thak chian chuan an ma ni zong tu te nge yan ni tia sa thei mai an tom na puk chu an ron mu mai a hlau ru viu na ti thero anei tamri lo hle an ron mu ani po che thong hal phat thei tur chuan ain ring ran towa thomin an tom na puk aron nai mai tak lova chuan a han dak chuak da an thlang deuh zol laia mi pathum lo ding khom lai chu hmuwa pakhat chuan an tom na puk lam chu aron hoile zau thi an tom na puk hi hruizam le hnim hnokin abo deuh lu ka wang hian mu mai a har sa ve dewa uluk taka enero chuan puk a omani ti chu a hriat thei thum chu pa chuan aron thlek ngun tak vio wang chuan enge mo ti thuai ngai ti hria ani lo chuan an ron mu fu ve thei tlat an ron muni vai chuan lian veli om ve bok nen a mun ma chu chet vel arem chi a bok si lova a chan chezo kan ni ve thei tlat puk chu chua san zalin chu mi te chu chak dewa helin an hnung dewa tang chuan zon nein wang ve a han ti phut mai si an phu chiang kher mai pakhat chuan uluk zeta amel wang nuwa nang kha tu ngai ni helai engai ti a han ti bul muka thang lian a chuan tu ngai ni ka hrelowa tu nge ka ni point hria ta tul bikin ka hrelem lo helai a hian enge ka ti tur po hril kherin tul na ka hre haulo alo ti venga maya thang lian a thin rim hi ala re tlat lovani adu dan tak phe chuan ruam duk khuwa hi lengdar veka du khania lian valley chan chuwa ma tak ema wangin atum ang point a chepman me lo zokani pakhat chuan wai i tong kam che du dan chuan ka chela ziat tlat maya ti pain thang lian a chu a han pan na ya nau pang tong tha da lutuk ti pa asama tham maya han tuma ama zok chu thlang lama aleng thangal no a thian te chuan e heu ti pain an ron bo ve ngala thang lian a chuan a hriam thar fawa ang deuh chu lekwa chungin kun zok pa an dul zo na vai kualin a han vir zok mai chu a hriam chuan ti sa adu boka ril chum nu in apir thler duai maya an bok zui ngal de maya ni atira atlo thlak pa kharang lu tu karon thok chole in thang lian a din na ron thleng chho trap tia thang lian a chuan chu pa zuan khum pa chuan boruaka avir kual thuta a hriam hmor kom zum lai chuan chu pa hnung chu a han rin thlako maya a tre ring ruwa hle chuta a hriam chu vai chuak le puata chu paron in herchi a shok chu chum lekin a at phei ngal duai thil thlen chung chu rai lo viu ma se nun na pathum ngot chuan an hring nun an chua san man tlat lian valley chu tre rong tho minati hara abula thang lian a alo om to boxi lo lavina lo khurder der ringot maya thang lian a ron lang le chi chu lo ku thlopin min kalbo sane mokati asin tra o trio hian alo tia thang lian a chuna sama chul hau pa hian khoya ma ka kalbo san lo fangche hadam takin omro ative sap boka khatia ruam duk lal in akang hlua mai kha makan ti hlom hle maya lai suya phe chuan lal in an chua san na ala rei lo nen chutia kang me chuak tamai chu makati kher mai lalin chunga khan anula hruile an lal pa kha an kal san nge sia a chunga an la om nge ringin bai au chung chuan an tlangwal te chu thel thuai turin a au tur reng mai akan na tak ma thel ngal an ni boka aza ve kan ma in an thel fel thei ta rama an thel fel nu alal in chung an han lut chi an lalpa me khur u thual chung le ngong chum lek chua ta lo tlu reng an mu chuan makan ti kher mai khanula la kha aruang tak ngel po mu tur om der silo chu tiang ani ta ka chuan kha me chia khan an lalpa chu thatin
lal ina hal zui ta an ngai mi mai ni lai suero chuan rin harsa ati ni khanula kha a hruai thui hlea chuti anga che tho tur chia angai theilo fani ma se pu tur dangan omde boxilo atlan liam na lam la chu sian mai the ni boxilo fa an zui mai dan tur an bo hle maya lalpa ruang bula chuan an lalmu khoi hoi vel mai ani bere chun zom zel tur